root 2 hi tinge irrational ani kher root 2 hi tinge rational number ani lo ti kan endona masaberin root 2 hi suppose root 2 hi rational ni ta se suppose root 2 is rational chuti ni chuan root 2 hi chungle hnoi nei in kan siam thei tina rational chuan chungle hnoi nei tro 2 hi rational ni em ni a chan chu chungle hnoi nei tro achunga 2 ama hnoia 1 om achunga achungchunge kan ti sap tungin numerator hnoi chu denominator tro ti chuan ani le 4 by 2 hi rational ni em rational ni tro ma se tiang hian 4 by kan ziak kher lo tro kan se la equal to 2 kan ti mai tro chuan by 1 om ang yang tro chuan 3 by 2 hi rational ni em rational ang kan sel thei lo tro he chu simplest form amol theiang berin om to tro chu wang chuan 3 le 2 sem kop thei tu chu 1 ani tro chu tiang chu relatively prime kan ti relatively prime ani ve 2 le 1 po asem kop thei tu chu 1 chau tro chu wang chuan 2 le 1 hi relatively prime kan ti veang tro ani le 2 le 4 hi relatively prime ani em ni lo a chan chu sem kop thei tu 1 le 2 om tro chuan ani le 3 le 7 hi relatively prime ani em ni tro chan chu 3 le 7 sem kop thei tu chu 1 chi ani tro khatiang kha idea kan man tur ani a ti chuan root 2 chu a by b kan tia root 2 chu a by b where a and b are relatively prime chutini chuan which implies a equal to b root 2 tina tro chutini chuan kan squaring both side ani chuan a square equal to b square root 2 into root 2 square chu 2 tro chu a square equal to 2b square tina tro hi equation 1 pe ila hi equation 2 pe ila tro chuan chutini chuan number reng 3 te 5 te 6 te kan du 7 po lang o zokin kan du hi true kan multiply chuan even chuak zelang tro chu wang chuan 2b square hi even tina ni tro here 2b square is even inge chan chu b square 2 la divide a multiply wang tro chuan chutini chuan 2b square le a square in tluksia 2b square hi even ni chuan a square is also even tina tro chuan chutini chuan number reng a square hi even ni chuan mo a square hi even ni chuan a hi even tina mo number reng a square hi even ni chuan 2 square chu 4 3 square chu 9 hi chu odd number tro 4 square chu 16 6 square chu 36 tro a square hi even ni chuan mo a square hi even ni chuan amma a number kha even ni zel tina chuan chutiang ani chuan a chu even ni chuan a chu 2 le eng number emo multiply c kan pe mayang a chu 2 le eng emo multiply tina tro even chu 2 le eng emo multiply ni zel wangin chuan chutini chuan square ve taila squaring ve taila 4c square tina ni ve liang tro hi equation 3 pe ang o chuan chutini chuan using equation 3 in true we have a square chu enge 2b a square chu 4c square into tro time kan substitute luta 4c square into a chuan 2b square atluka tro chuan chumi na tluk tu chumi na entir chu true le 4 kan sel chuan 2c square equal to b square tina tro ani chuan 2c square hi even ani em ani tro chan chu 2 in a multiply a tro chutini chuan ain tluk sia b square hi even tina tro b square is even b square even ani chuan b hi even tina tro chutini chuan atir bera root 2 hi rational ta se kan tia root 2 hi a by b angin ziak thei taila tina ni rational kan ti chuan a le b hi relatively prime ni se kan tia a le b hi sem kop thei tu om lo se kan ti ni atir bera chuan chuan kan hu chu a hi even ti kan hu chuak ta chuan kan chok zela b hi even ti kan hu chuak le ta boxia chutini chuan a le b hi even ve ni chuan 1 le 2 in a multiply chiang thei chiang takin tro a hi antinan 2 lo ta se b hi even ani wangin mo b hi antinan 4 lo ta se
same cop thei tu enge nei 1 le true tro entinan a hi even ni chuan a hi 4 ni ta se b hi even thau ni wangin 8 ni ta se same cop thei tu enge nei 1 le true le 4 tro chung chuan even ni lo se kan ti kha no relate same cop thei tu 1 chau ni se kan ti ka same cop thei tu 1 item ani ta ka wangin which is a contradiction atira ni se kan ti kha adik lautani which is a contradiction no which is a contradiction therefore root 2 is not rational or root 2 is irrational. Oh, root 2 is irrational.